Kan tawng kan lam dik loh thin pakhat chu keng modify ken hi a ni a, kian modify ken angin kan lam fo mai a, en chhin ang aw. Kian hi ken tiin kan modify a, i thutna kha midang kian rawh, midang i ken a ngai kan tih chuan kian atangin ken a kan ti danglam a. A va lian em, a len zia hi kan tih chuan lian atangin len ah kan ti danglam leh bawk a. Lian atanga len a ni ang chiah khan kian atangin ken a lo ni a. Hei taka hi chu a tute pawhin kan lam dik vek mai a. Kan lam dik loh thin zawk kan en dawn a ni. A leng em? A len loh chuan thun lo mai rawh kan tih chuan leng atangin len ah kan ti danglam a. Meng rei suh aw, men rei hi a tha lo e kan tih chuan meng atangin men ah kan ti danglam leh a. A va thleng har em? A thlen har zia chu aw kan tih chuan thleng atangin thlen a lo ni leh a. Chutiang chiah chuan i rawn keng em? Enge i rawn ken? tih tur a ni ta. Hetah hian ken tih tur a nih chu. Hei taka hi a hma mi kan sawi tak ken ang khan kan lam thin a dik lo a ni. Leng, len, meng, men, thleng, thlen kan tih ang bawk khan keng, ken. Enge i rawn ken? tih tur a nih chu.